Thenzawl khua chuan mi bo, mipa naupang lainat awm tak mai, Isak Malsawm Tluanga, Saktea, an nei mek a. Tunah hian khawtlang huap a zawn a la ni lo nain mi tlawmngai leh branch, YMA branch, engemaw zat te chuan an zawng mek a. Saktea hi Chawlhni liam ta March ni 19 a a chhungte nena an leng chu a kalna chin hriat zui tak loh kha a ni a. Vawiin thlenga hmuh a la nih loh avangin Zanin hian Thenzawl Joint VC leh Joint YMA te chuan a zawn dan tur chungchangah meeting pawimawh tak an nei dawn nia hriat a ni a. Saktea chanchin leh a bo dan chungchanga a chhungte kan biakna hi i lo ngaithla ang u. Oh, hello. Oh, Pu Muan. Oi a. Chibai le, buai e. E chibai le, buai lo ve. Hei Thenzawl ina kan nau bo kan neih mek hi e a chanchin leh in in hnaih vai dan te a bo Oh. tan tirh dan te khang kha mi han hrilh thei ngem. E, ole. Nia, nimin Sunday ni 19 Chaw hnulam dar khat vel atang khan kan hmu lo ti ila a chhungte hi chuan kan hmu lo a mahsela inkhawm bang te khanin an lo hmu a dar khat pelh hnuah khan ram lam a pan tiin chu chu hemi Thenzawl lungrang tuikhur lau hnar lampang pan hi chu a ni deuh berin kan hria a. Chu chu i inkhawm bang ten hla takah khan a lang thei liam a liam tep tawh tihah khan an va hmu a, bo tur an ngaih loh avang khan i amah turah pawh an ngai chuang lo mahse i a a tawlai lir te nawr lirh hi a nawr reng mai a JCB ke chhia ang chi deuh enge siam chawp ang chi hi maw khatiang kha a nawr a, a kal zel mai a kawng awm chhung hi chu a kal deuh thin bawk a. Chu chu sawmi Pu Sailoa ram piah lam lau kal vat saw kan phei a, meter 10 vel bawr chu kan hman ang tihah khanin i ram lama ram riak ten khaw chhung an rawn kal tur khan bike in an rawn tlan a, chu chu mite chuan an lo tawk a, ram lama la pan a ni tih an hria mahse bo tur an ngaih loh avang khanin tikhan an tlan pel ve mai a, chu chu a hmu hnuhnung ber niin kan hria a, chu chu lungrang lampang pan hian kawng awmna apiangah hi chuan Ling Road kawng zau pangai hi chu a zawh ngar ngar a, a pa pawh hianin Kawng a zawh ngar ngar anga a tawp hunah pawh kawng chhuk kal hi nuam a ti lo, kawng chho kal hi chu nuam a tia. I kawng chho lampang hi chu kawng awm vak tawh loah pawh eng emaw ke a han kal theih mai nih hi chuan a kal nghal pawp pawp, a kal ve leh zel mai thin a, a tia maw? Ram lamah hian an hruai ngun avang hian. A nih, nimina a bo tan tirh khan chu chu a a bo hma hetia a bo tih kan hriat hma a hmutu te hmuh awm chhun a ni mai ami chu chu. Aw ni mai e chu inkhawm bang ten an hmu a ral khat a an va hmuh kha i Saktea hi a ni tih pawh an hre chuang lo a marawh chu i mau a nawr a nawr lirh vel chauh kha ral khat atanga va en tan chuan mau ro Tawi te fit thum vel ang vel a nawr a kha an va hmu ni mai a, a lir teng a kha chu va hmu lo mahse. Chuan nizana kan va zawna dar 11 vel bawr khan SDO dil a mite kha kan va kai tho chawp deuh a. An ni chuanin kan va zawt a, khaw chhung kan pan turin sawlaiah sawn kan kal kan intawk ngei a, ani chu ram lama la pan a, khawi lamah nge pen tak kan hre lo a, a peng em tih kan hre lo a, kan in an tia an inhmuhna inkar lawkah hianin kawng peng thuam a awm hrim hrim a, kuari kawng leh ih khimi lungrang lam pan chhohna kawng hi a peng thuam a awm a, chumi chu a va la thlen hma si kha a ni bawk sia, khawi lam nge pan tak zawk kha an hmu bik tawh lo a, hmuh hnuhnung ber tute hian maw? Aw a nih chu. A nih chu chu a anmahni hi veng thar a awm kha ni khan an sawi a. Aw i a pa hi Sialsuk khua chhuak a nia, Sertlangpui khu a nu khaw chhuahna a nia, a nu hi an inneih hian a pa zawk hi Sertlangpui khuaah chuan an awm ta a. An naupan lai khan hei Thenzawlah hi chuanin an naupan lai tila tuna Saktea te an naupan deuh kum nga vel an nih lai hi chuan Thenzawlah pawh hian an rawn awm ve zawk a thla thum vel bawr chu. Chuan Sertlangpuiah bawk khan an let thla leh a ti hian an rawn zin chhoh hi an rawn awm chho a hi thla hnih pawh la tling meuh lo ang. A bung an bungrua te pawh hi kan la zula chuang lo a, kan keimahni chhungkaw lam hi kan la buai ve deuh avang hian engmah hi kan la la lo a, keimahniina kan ngaihtuah tawp ngai ang hian ni ve deuh a. I a pa te pawh a nu te pawh ti ila unau tena kan ngaihtuah ngai an nia khual atanga lo kal na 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 chu maw. Chu chu engtinge i inchhun dan? E a pa ruat dika hi kan ka nu te nen hian first cousin an nia. I ka nu nu te hi Sialsuk khawchhuak an nia, ka nu nu te leh hemi Pu Ruat Dika pa te hi unau an ni ta maw? Keini hi chuanin a pa Saktea pa Ruat Dika hi kan putea a nih chu. Chutiang chu kan ni e. A nih tak chu. Chuan nimina a bo tan tirh kha veng thar an awm ta, veng Thlang veng hlun lamah a rawn leng phei tihna a ni maw? Aw, veng hlunah an rawn leng thla a, kei ka chawhma inkhawm bang kha i hetah ka naute Rina tenah hianin ka phei a, motor in car in ka phei ta a. Chuan anni pawh khan rawn thleng ve chiah a, mahse Sakte kha rawn lut duh lo a, hei Rina te in piah chiah hianin i kan cousin hianin in a rel a chunga chih tawh a, bangrel ah te hian a va lawn a, mahse a mau ken chu thlah chuang lo a. Bangrel ah te hian a va uai a va uai a, a pa in lo kal rawh sawtah i pu te hne i pu te inah bawng te va en ang a tia bawng no te an nei thar avang khan. E, nimin chuan a pa nen a rawn leng thla tihna a ni maw? An chhungkua in an rawn chhuk a. Aw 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 a nih chu. Kan insawi phelh nuai tak na a chu Vantei te in helai kan au rin a te in atang hian Babu a te inah bawng pu te inah chuan an phei ta a. I ka pa in a enkawl sak a chuan Sawlaiah thingpui a nu leh pa ten an in a, thingpui an in lai khan Saktea kha chu thingpui in chu sawi loh inchhungah pawh khan a lut ve duh lo a, mah hi i mi zak zum mi eng nge rual ban chiah lo a nih vang hian i a kalna lama kal ngut ngut mai hei tunah pawh ramhnuaiah hian han au ta ila ama hriat tawk rakin umm hi ti mai ang a, mahse Aw, tawng ring vak lo han keini pawh hian kan be reng a Sakte kan tia min chhang ngai lo i dam em kan tih chuan aw hi ti mai a. Umm, a nih chuan. Umm, tih kha ni mai a khatiang vel kha a nia dinhmun a pawh hi. Aw, a nih te chuan i a bo tirh a in zawn dan tun thleng a in zawn dan kha eng nge chin kha? Nimin chu Sunday a bo ni khan Dar khat leh khat leh chanve inkar kha darkar chanve inkar vel chu a awm lo tih kan hriatna hun chu a ni ve mai a, dar khat leh chanve vel atang khan a awm lo tih kha an lo hre ta a, ka naute ho khanin i bike leh sikuti in kawng dung zawh na nana chu kawng nga kal theihna zawng zawng kha motor kawng he lampang lungrang lam pan zawng zawngah hian i an tlan kual chhuak vek a, chuan a pa pawh kha Two wheeler ah chuan a chuang a, a pa hi ih link road tawp atang khian oil pump hmun zawng zawng ah khilai Pu Denga oil pump hmun velah khian a kal kual ta vek a a pa kha maw? Khilai khi link road thui na ber a nih vangin ih chuan an rawn let a, ih helai link road vel an hmuh loh takah chuan amah hi a lo let nul ang a, khawchhung lamah hian a kal a ni ang a te an tia khawchhung lam kha vawi hnih an va zawng bawk a. Chuanin khua khan lo tlai deuh a ni zan lam deuh khan pa fakawn lampangah hianin chhuah chhoh theihna tur kawng hi a awm a, an tia Pu Zedinga in kawng lampangah sawn ih thui vak lo kawng ni chiah lo kawr te han zawh chhoh hian Zote kawng pa fakawn khi chhuah chhoh thei a, chungte pawh chu a kal ve thei tho a nia tih kha a pa tawngkam atanga kan hriat avang khan Zote lam kha kan han phone ta a. Zote kha nin ni zanah dar riat vel khan pa fakawn an rawn thleng thla a, hei kawng peng awm thei zawng zawngah kan rawn kal a, tin a nawr lir thla te pawh rawn hmuh kan tum a, kawng pengah Khangteah te la thei kawng lamah te pawh a peng thei ang ah chuan kan rawn en uluk ve khawp mai an lo tia Zote lam chungah pawh khan kan lawm khawp mai a maw? Aw Zote Khaw ho chuan an rawn zawng thla ve tho ni maw? Aw, nia helai veng chhung vel kan pun hma tak tak khan Zotea kan hriante awm kha kan han hrilh a, anni khan an lo ngai thut tak khawp mai a. Aw, an va ti ropui ve. Aw, nia helai veng chhung pawhin a kan veng chhung pawh kan hrilh lam hma khan khi lam khanin min lo ngaih pawimawh sak a, an lo zawng thla a, pa fakawnah khian dar riat leh chanve vel te pawh khan kan la awm khawm laih laih reng a, an mahni zo te lampang te pawh khan lawm an chungah pawh kan lawm khawp mai a, mahse khi lampang khi a hmutu te chu thimhlimah khan a nih avang khanin nizanah an hmuh hnuhnun ber Thu kan hriat kha chu dar sawm leh chanve vel a nih tawh avang khan i khami hma kha chuanin Zote kawng lam te pawh hi pawh thei ang a tih thil avang khan Aw. I khi lam kha kan han lut chho ve a, tikhan Zote lam te khaw thenawm an nihna ang khan kan han report ve kha ni mai a. Mahse an ni khanin nizanah zan khaw tei rek rek thleng khan peng awm zeng zawng te kan rawn lut a, an tian lawm awm khawp mai a maw? Aw, a nih chu. Chuan a nih chuan vawiin lamah chuanin khawi lam nge in zawn vawiin hian? Aw, vawiin hianin an hmuh hnuhnun berna atanga chuan an hmuh hnuhnun berna sawlai Pu Sailoa ram piah kalvat piah chiah atang chuan peng thuam a awm tak avangin kan inthen ta a. Ih, a peng helam kuari kawng lamah hian mi 20 30 tha zet kha chuan lut a. Ih, chuanin keini a kha a kal tlang pawlah kan tang phei a sawtah. Ih, Pu Denga oil pump kawng ling road chho chu an zawh chho leh ngat ngat a mi 20 chuang vel bawr bawk khan. Chuanin Pu Dinga ram SDO ram ah sawn nizana a hmutu ber te in ah chuanin chhun ei tur vel te pawh kha i siam ang u an tih vang khan chulaiah chuanin chhun ei tur te siamin leh a then kha a kawr ruamah khan an lut chho ta nghal a, kawng awm thei ang zawng zawngah khan hei zo kawnga kal mai chi pawh an nih ve bawk avang hian tikhanin vawiin te pawh hian a ram dap hi chuan kan dap ang reng a, amaherawh chu vawiin tlai lampanga a pa ina a ngaihdan deuhah hi chuan kawng chhukah hi a kal tawh reng reng hi chu let rawh titu an awm loh hi chuanin let vak hi a tum lo a, kawng chhuk hi kal thiam vak lo bawk a a tia. Chu chu tlaiah a pa ina a ngaihdanah hi chuan lungrang khi a lawn liam anga a awi a kham bak bahai ang reng hlawm sia a lum ta mai angem le tih te pawh hi mi ngaihtuah ka ngaihtuah a tia maw? A rin theih khawp mai chu chuti nih chuan a kal ngar ngar mai anga tiraw? Aw Chho i chho char char a ni bawk sia lungrang tlang chho kha. Aw tin a thim a khua thim hi chuan a thu tawp a a nu kha chuanin khua thima min hmuh loh deuh hi chuan a tap mai thin a a tih vang khan nizanah pawh dar 12 leh a chanve vel te pawh khan ramhnuaiah pahnih te tein helai thenawm khawveng an lo fel bawk a unau ho te nen kan han insen darh a kan han ngaichang a a tap thawm te hriat theih tak mialin kan tia chutiang chuanin kan han awm a chin kan joint yma hruaitu te ho te pawh an rawn kim deuh thap mai a chutiang chuanin nizan lam te pawh khan khawtlang kan pun ngam loh lai khan kan hruaitu te ho te pawh khan rawn kal nghal vat mai a maw? Va khawngaih thlak awm ve aw. Anih chuan engtin nge i naktuk lampang te hi i rel dan deuh te awm em? Naktuk lam hi vawiin lama kan joint yma hruaitu tena min tawng hmuh dan kha chuanin emergency in zan lamah hianin joint yma Executive Committee kan ko anga naktuk lam hi chuanin a huho a a khawnawt ang hianin kan zawn a ngai tawng a tih kha i min thu chah dan chu a nia. RV pawh hi an hmuh hnuhnun berna hmun vel bawr hnai hi ni thei sela tih kha i vawiina an sawi hmang dan kha chu nia maw? A nih chu vawiin chuan a khawnawtin zawn a la ni lo ni maw? Aw, vawiin hianin Vengthar Branch a awm an nih angin Vengthar Branch a kha a bul tumtu an nia. Chuan Venghlun lampanga bo a nih angin chumi Branch hnih chauh chuan i la zawng rih phawt ang u kan ti a. Nizanah khanin chu dar khat vel bawr khan kan joint yma hruaitute ho nen khan kan han sawi fel hlawm a maw? Chutiang chuan vawiin tin hmun chu branch pahnih chauh hian kan la zawng a, tin branch dang pawh khan rawn tel tho in ka hria. Ih mi hi kan inhre kim vek thei lo bawk sia, mi mi hian lo tha em mai bawk a maw? Ni e. A pawi teh hlauh em mai tiraw aw Sakte chu khawngaih thlak awm bawk sia nia. Dam tein Pathian zarah kan hmu leh turah ngai ila. Ni e. A hmu leh ngei turah chuan kan la inbeisei fan fan e hei. Ni e kha chanchin kimchang tak mai min hrilh a, a lawmawm lutuk e. Aw aw ni e. A nih leh phawt aw. Awle a lawmawm e. Aw hello. Aw Pu Chuang a maw? Aw. E Pu Chuang hei kan nau bo chungchangah khanin i Thu rawn zawh chian lawk che kan duh a. Aw. Engtin nge kan nau sak che hi a bo dan chungchang che leh in inchhun dan che hma in han lak chhoh dan kha min han hrilh thei nge em? Aw, hrilh thei e. Aw, a pa, a pa hi i kan a amah hi kan u naute zinga mi ang maia kan chhiar a nia marawh chu piang hmun lo pa hmun lo nu hmun lo deuh nge nu te unaute atanga in unau ang kan nia maw? Chuan anmahni hi nia nupui a neih hma zawng kha chu amah hi chu kan hnenah a pa Lalruatdika hi chu a awm a. Nupui a neih hian Sertlangpui lamah nupui te zuk nei ta tian an an khaw lamah ten zuk awm ta reng a hei kum tam deuh mai zuk awm a fate pawh pathum lai an nei a maw? Tuna Sakte unau dang. Aw Sakte a tuna mi bo kan chawn mek te hi unau pathum an nia a fate zinga mi Sakte hi a fate zinga mi a milai a ni ta mipa mipa an neih chhun a nia a u ber leh te ber hi hmeichhia an nia chuan a u ber hi a pi te hnenah a awm a Sertlang lamah chuan a te ber leh chu Sakte chu a nu leh pa te bulah awm an ni mai a chuan an anmahni hi nia Sertlangpuiah hei kum engemaw chen awmin eh in leh lo te a pi leh pu te a u leh nau te pawhin an han din sak hial a chuan engemaw a lunglenna te pawh an nei ve deuh te pawh a ni maithei a hei Thenzawl lamah rawn pem chho ve te pawh kan va duh ve mawle aw an rawn ti a chuti na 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 kan tia rawn pem chho tura rawn kal deuh mai chu an nia an rawn pem chho tum ni an rawn chhoh ni kha February ni 19 2023 khan an rawn chho a maw Chuan he lamah te kan inpui hmun lamah te in te kan han luah tir a, inpui te kha kan han luah chhoh tir a. In in bul hnaia min awm tunah? Aw, kan in hnaih ang reng khawp mai. A nih chu. An han luah a, An a u ka u te in lamah hian Sunday ni hi chuan an leng thla ve fo a. Aw. Tin, an nu Mawitei hian in a Sertlangpui khua lampang tho Thenzawl ah pasal neiin a awm a, chu ka u te in bulah chuan an zuk leng thla an zuk tlawh ve thin a. Tun Pathian ni an rawn leng thla leh pawh hi a An len thlak dan ang pangai ang tho a leng thla tura chhuk thla khan ni tho ta. A ni pawh tuna kan mi bo ta Sakte pawh hi an leng chhuak a, a kawng an kal chho thui deuh hlek kha a bo ta ni maiin kan han hria. Ni dangah pawh hian an len thlak ni khua pawh hian a chhuak a, a rawn haw ve leh mai thin tho a. Chutia ang leh mai turah chuan kan han ngai a. Mahse an kal thui ta deuh nge a hami a kal a bo a bo hma a a chhuah lawk chhung kha chu a inkar chu hla lo khawp mai a. Engemaw chen hnu lei let ah hian a hmuh theih avangin an thlir an thlir mai a chuan a kal liam tur te pawh chuan hmuh a an thenawm te pawh chuan maw. Aw an lenna bul vel chu lei let awmna tihna a ni maw? Aw. Aw. Lei let lei let ah lei let hnar lamah khan an han hmu a. Chuan awm lo tih kan han an han hriat ve leh khan a pa khan a han um zui a chuan a han hmu zo ta si lo a. Chuan lei let lei let piah chu ramhnuai a ni mai tawh tihna nge? Aw ramhnuai chu ni mai a aw nih chu marawh chu ih Khawchhung ang reng deuh chuanin thlam mi hausa ho chuan thlam tha pui pui chu an nei ve tho a, awm te pawh an awm tho a, chuan an an lo hmu bik si lo a tumahin an thlam lampang thleng thleng chuan maw? Marawh chu thlam nghak an ti mai a ih. Kan SDO kal chhuak ta ti mai ila a awlsam zawngin Pudinga aw Pudinga aw khami thlam nghak te kha khaw chhung an rawn kal tur khanin lau a rawn kan tawh a rawn pel deuh hlek tih kha chuan an hmu a, an rawn tawk a, an tawk a. An ni kha two wheeler a tlan an nih vang khan eng ang mi nge nih tih pawh kha chiang vak chuan an hre bik lo na an rawn tlan pel tih thu chu an sawi a. A bo dan nen khan a inmil chiah vangin an hmuh hnahnun na ber leh chu an lo tawhna nen chuan inhnaih te a ni a. A dik vel thei niin kan han hria maw? Vawiinah hian Vengthar Branch uaime te leh Venghlun Branch uaime te, a bona ram neitu leh a mi bo awmna branch te eng pawh ni sela thawk chhuak mai la Thenzawl khaw chhungah te chhiat tawk kan awm avangin a mipui a branch dang te pun lovin ruahmanna siam phawt ila tih khan nizan lam khan kan join uaime hruaitu te leh uaime hruaitu awm ang ang te khan ruahmanna an han siam a. Vawiinah hma kan han la tan a, mi tlawmngai tam tak te a branch mai ni lovin then leh rual u leh nau te thlengin Sialsuk lampang te Tin, Sertlangpui lampang te, Aizawl lam atang te pawn an rawn kal hlawm a, khaw hran hran atanga u leh nau te ho te pawh an rawn kal hlawm a, kan zawng pawh kan zawng uluk viau chuan kan han hria a. Marawh chu hei tlai thinhlim thleng pawh khan kan la dap a, kan la hmu zo lo chu la nia. A la kan la beidawn chhan hrih phawt chu nia hei kan han chhuak tawh hrih a, chaw ei ten kan han chhuah chhan leh rih phawt a maw? Aw a nih chu a, a khawngaih thlak awm hle mai hi ruah chur in khua chhe bawk sia, a vawt bawk sia, a khawngaih thlak awm. Chuan engtin nge thlalak chhoh zel dan tur hi in ruahman dan deuh? Aw hei zan inah hian Joint VC leh Joint yma kaihhruaina in committee pawimawh tak an nei dawn niin kan han hria a. Chuan an thurel ang ang hi khawtlang chuan kan kalpui mai ni turah chuan kan ngai deuh hlek a. Keimahni lampang atang chuanin a eng emaw han beiseina thar em em chu kan nei hran chuang lem lo e. Aw nih tak chu nia kha. A zia lo khawp mai. I amah hi amah hi mi pangngai a pha chiah lo deuh. Aw. A ni maw? Aw pangngai pha lo e. Hna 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 thawk chi pawh hi ni lo a. Kawng kawnga an kal pawh hianin a kalna kawnga tawp hma chu kawng hi zawh char char mai ang chi hi nia. Na nih chu. Chutia ang mi chu ni vang chuanin a mi zak tum lampang ve tak a nia amah hrim hrim a hi maw. Marawh chu mi hlauhna mihring han hlauhna em em hi chu a hranpa chuan a nei ngai lo. A nih chu a zia lo hle mai nia. A kalna lampang han ngaihzawn han ngaihruat kha chuanin I khaw thenawmah te pawh chhuak daih thei a ni ve tho in. Khaw thenawm lam te pawh Serchhip lam amaw Zote lampang te te pawn beng te pawh ni lo chhi ve deuh ta ang sela tawh. Ni e a kan ve thei dawn. Nimin lamah te pawh nia Zote te pawh hemi Thenzawl thleng thlengin min rawn zawn thlak tak tawh kawngpui an rawn zawh thla maw. Amah hi kawngpui a kal vak vak chi ni vang hianin Nge a lo han kal palh thei a ni tih kha kan hriatin thenrual te kan han inbe nghal zung zung a, an rawn kal thla a, uaime hruaitu te leh Vantawng Group uaime hruaitu te thlengin an rawn kal thla rup rup a, a theih ang ang zan khaw thim hnuaiah kawng peng awm ang ang kawng bel tha ang deuh chi kha chu an rawn zawh kim nghal deuh vek a, an chungah pawhin kan lawm khawp mai a, tin Hei a thenawm khawveng ten theih tawp min chhuah pawhin ni zanah pawh dar khat thleng mai khan a zawn uaima hruaitu te thlengin min han zawnpui nawk nawk a, ruah sur karah an chungah pawhin lawmthu sawina tur tam tak kan nei niin kan hria a, lawmthu sawina tur tam tak hlir kan nei niin kan hria a, vawiin kan zawn boruak chungchangah pawh. Aw a nih chu nia. Tiang ni khua hi chuan Mizo nih te hi nuam thin a tiraw? Ni e, a ropui khawp mai. Takte pawh nia dam takin kan hmu leh turah inbeisei ila. Ni e. A lawmawm Hei khawp mai. Serchhip lampang te pawh hi kan hrilh hre tawh a, vawiin lampangah te, tin Chalkhan lamah te pawh in lo hmu em tiin a an kal zung zung mai a, a lawmawm khawp mai. Mi tlawmngai chhuak te an lirthei te rawn thawhin a a theih ang ang an theih nan rilru zawng zawng sengin theihtawp min rawn chhuahpui tak meuh meuh hlawm a, kan lawm tak meuh meuh a ni. A ni tak chu nia, damtein nia naktuk lamah te khawtlangin tha tharin han zawng leh ta ila, damtein kan hmuh hmuh leh te inbeisei ila. Ni e. A lawmawm lutuk e chanchin min lo hrilh a. Aw, a le, keini pawh kan lawm lutuk e. Aw, a ni aw. Aw, a le.